Pasal tha ke sata bung som pani na ziak tu ms rote riang von sai choi ka upa le ka pasal tha te u hei azana zana kan in ko khom chuk chuk chan chu engdang wang ni lovin kan unau pa khuai loya chuan kan sai lo lal zaliana la ka dolak pui turin min so mani mela he thila hian athiam lo jok chu kan sai lo lal zaliana hi ani ome an soi mangin sabual khon bol upa zalora fanu chuan namchom farha tlangwal ane ani oma he thil hi thil tha ani lo awangin he tlangwala po hi voi tam in thiar fi hlim turin an ngen hial ani oma chuta chu tlangwal te chuan zanlaya sabual khuwa chu chua sanin seipui khuwa an panta ni ome mase chu tlangwal chuan an upa fanu chu a hruai tel ta dai maya chu chulal le upa ten an hriatin an pasal thate an zui tir tanga la rin lo tak le be sei lo takin chu namchom me thai nu fa te chu sei pui pasal tharam wak ten lo humin sabual pasal tha te chu an lo be le threp maya thu tha reng aleng ta hau lo ani ome kan sai lo lal ngum kha ka zaliana chuan namchom farha nu fa te chu lo humin alu sei unau te chunga hriam alek pha ta hial ani chule lal thisen kai te a in namchoma kara me thai bak ber chung kwa chu zuhan ngai poi mo zo kale chu wangin keilian pui kholal chuawunga hian tiang thil hi kapai dam mai don hau lo kan sai lo lal ngum kha ka chuan a chan tok chu a mudon khop ti in lal chuawunga chu a ang tu na e khai chu tiang thil te rep chu alo ni phiang sen ani mo kan sai lo lal bak thaka mai chuan a chi keu puite a in mei thaya kara namchom le ngal thlawang hawin mo chu tiang taka kan unau te chu alo be chiam ni upa pakhat chuan a vai bel don se ke ra pa chuan an tiram ve muka ni phiang sene chu wang tak chuan ani he thu ngai tu atlang turanang ni ka upa le ka pasal tha te ka khom na chan se uni lal chuawunga chuan an tile deuh muka lalpa keizong he thil hi chu relte chiam chia po karuat lem hleilo kan unau ten an buaina kan puina an run ngen chuan I he lovakal chuangal mi mai kha ka du dan ani maya pasal tha pakhatin an ti chuan chu chungai dan tluang tlam takani kan pasal tha te nge thu kallam le holam hi in man thiam thin takte soi sei du angai lovin lian pui khuwa te chuan kan ti tur dik tak chu achiang hle reng ani hei kan tlangwal te om lai hian kan chin tur chu han ti chiang ila annin anlal pa hena kan thu hla chu lo thlen le mai se a tha ange lal chuawungan an ti le char chuan chuti ani chuan lalpa ti hian ngai dan kan tho ve ange in buat saina hunatan ni ni thum vel hun han mangila kan sei pui khuwa te chu thamuang thin thi dia in lo leng del phon mai se kanin buat saina te azotika asirukla in kan thok chu kanga trek den ang thutin kan ngum kha kho chu kan phek phelen mai turlani upa pakhat chuan an tia midang point e khai chu tluka tha le fel fai chu om chuang love kan uparot nang chuan ni te seng an lo ti cleara chutia an uparot na siama an len tlak arual ta ka chuan chutianga chatur chuan thu an titlu ta a sabual tlangwal te po an thu chu an lal nen thlen ngal turati in sabual tlangwal te po in rang takin lian pui kholal in chu chua sanin lian pui lal thu cha chu an lal khuai luaya hril thuai tur chuan an kholam panin an tlan liam ta nga la chuti lai mekin keisa ta te po an thu hriatin azir ema wanga zan po soilova man mo taka kal kha an nia papa ngai chunglam tha an ni bok nen biak po in bemang lova an kaltak para chuan atuk chon hu hervela chuan leng khoram walchin chirliamin sailulak nena an inri na lui chu an kan fel der to a lui kama chuan reilo te mong han hungin an han in phi harte te a vai bel beng khat an zuk zole nu chuan kalan siam le tapar para
reitok fangchol lova an kal le nu enge mo chen thim hlim bak chelen hun vela chuan tuipui chu kan le in an khoram walchin chung chu an dai lut ta tu pala dai dar lo ram ngoduk thim rui mai hnuai chu mei cher nen lo chuan kal ngai na om to hek lo le mei cher te chu han buat sai zungin mei cher an siam zo chuan man mo takin an kal le tangat ngata an thu hriatin a hel ma wangin kara eipo rel lovin kamra le eng ilo an mu apiang mai chuan an ka chu an no top maya tumbu le changel lai mu te chu kal pai nan ei mai zela nie heti em an man mo na chan hi thil oma om wang ani miawa an thu hriat kha an thile damkar thu ani tlatani chol manan nilova muang thean ni heklo pheng phekhua an tlai ma nge ya an thu hriat hi an bo zui nge anga ya mishing pakhat tharau nei ve ha thei chau thei na thei ve tho khan nia ma sen dam kho chuanan le an hmangai ten dam na le thlamun na an chan theinan an ti trau angai miusia ngoi te u thian te u pasal tha tlum tlira khan sarep min pai tak khamo kalo thei hil dai mai ka ti pain keisa ta chuan a kol zal chuan dap ruka hretlai thei si chon thanga chuan lo ti supin keisa ta chu anui suka a ho thin ngot mai a lo ti vei supa be bu mai khoi han lavatro solaya kan thei khokam ei khange ni kapumari rui mai le ngal ngoi te u kanin pai thol lo ka nge ti pain shima chu an sir lama chuan apeng zuka thian pashima nga pain mong han hung lokila chon thangan alo ti ve ta ka chuan an thian pa nga pain chulai hmuna chuan mong an han hung le ria ngarmana po a ha deuh to nge ni abula lungchulu khamin avai bela paktual tuala karlova shima po lo thleng le to in an sarep ta chu an mei chera chuan an han hliau thuaka an keita ton tona khaile kalpain ei mayang umiang ti pain keisa ta chu atho thura midang po tho ve ngal thuain an kal le tapar para enge mo chen an kal le nu chuan an khoram chung trekem ram an ti chu an thleng ta der mai soito ang khan mishing ve tho kha an ni miawa engma ei man lova man mo taka kal kha an ni miu mai sia an pum ruak no kha nan an mu kha an kalpa mi mai kha nia an ho tu pa ber keisa tala anau pan lai hun tam jok ram nuaya khosa alo ni kher bok nen ei tura hero pui mai boxi eng ang poin huai senin tumru viu ma se nan na chuan tu ma thlei bik anei si lo re thei hausa a thliar lova upa le nau panga thliar hek lo chutiang bokin shima pum nuam lo chuan zialama pan thei ta hlek lo a kongkal ta chu apai deuh lek to a khomu avai deuh riau to mai bok keisa ta chu na thian pa chu han mel zukin amit mengdul nakle a zenguai deuh riau awang chuan angaya thatalo hle mai an mel le zuk thin a thian pa chu chaw deuh riau hian a hreta tlat mai e khai hei ko chua po kan lut nai to helai a hian reilo te han chol than dai lo kang umiang ti in chol chu rot ta chulai hmuna reilo te an han chol chung po chuan shima chu voi ni zet mai a in thiar le ta keisa ta ngai chu a tha to lo tak zeta shimala eng soi lovin angoi tlata vai bel beng khat an zuk zo le nu chuan thian teu kalkan siam le to mai do nem niang chon thangan an ti chuan ni e ti in kal chu an han siam le do na chon thanga luaya le ngarmana phei chu an kal man to ang tia chuan keisa ta po han tho thurin kalila tia malama pen lai tak chuan shima chaw lu tuk to lu hai tlutur chuan abo phei de uruaka keisa ta po rang taka han in siam rem thuain amei cher ken chu paidar ngal chuain thian pa tin shima chu aku ngal thopa chon thanga te po rang taka tlan let ngal thuain
an thian pa chu an han buai pui ngal soka shimala han room deuh tria in bia ka helo ti ngal de mai apuan ven phel deuh ni mai ven thattir tuma keisa ta han kun niam chuan thil fel lo a muta tlat mai an thian pa pum nuam lo chu alo na sa hle ani ti a hre thiam ta thian teu kan thian a hi fel lo tlat mai tiringot chuan kan in chan mai don luaya ngarman nang nia zorna tur lo buat sai ula kulai kora khuan tui ka zu choyange tin keisa ta chu an thlang kora chuan aliam ngal thuaya luaya le ngarmana po an che ngal zunga chon thanga eroin an thian pa chu alo buai pui ve thunga karlova keisa ta tui choi po lo thleng chovin shima chu an han silfai zunga apuan ven berdeu ni ei ta chu an han ti fai zunga thian pa thile ruam khata damle tlang khata kan ti khamo trang fan ro in thla rung reng su I thian te kan om hi khuapo kan thleng trep to nia ti in shima chau tak maya mudang bem chu keisa ta chuna bemol mola atira an thian pa thu soi an lo ngai ven vat lo kha poyan ti hle mai an thian pa chu ten chu soi lo lainan na nen an thlir tlok mai ani mi se hel tak le ro rum tak po ni se anau pante ta a thian unau ang maya akop runan to awanga thlasik voitam a mu to lo a thian pa chu tianga an om tamai chu keisa ta po beidongin ameng buai nak mai a beidongin a thian pa kut chu an von sakle ringot thina amangang tak zetani an thian pa zon na tur an siam zo chuan man mo takin kholaman pan pui ngal wanga enge mo chen chol lova an kal nu khuan masa chuan an khokot chualung do chuan thlengta chol muang to lovin kho chung lam pan chuan an kal ngal para zana rei to boka kho chung thom po are thep throp ta hle mai nau pang mang chedeu then khat han ri deuh lang thom le patling na ri ti lo chu hriat tura wang hle man mo takin shimate in lam chu an pan thlangal thuaya shimate nan thlen chuan a chung te chu kai tho ngal thuain pidar zovi chu rang taka thovin kong chu a han hong hala za chungi po dul ko lu chunga lo tho chuak ve in thuk me chu an nun ngal sata thilom zia chu keisa ta chuan han soi zarin za chungi le pidar zovi te po chi ai lutuk lo tur chuan an hril dapa an thoma chuan pulai ku nga pangkham han in let kual vel chu harin an kom thlang pidar zovi te inami patrong thom lo chuak ta chu lu phok kang mevin an ngai thla chu atupa keisa ta o anga ti hle mai chu ta tho chuang ngal thuain pon lama chuakin dar zovi te in chu an ena arinang nge in me lo eng nge maya rang takin dar zovi te in lama chuan a chuk thlata a e khai zovi kha enge thilom zia taya ten lo ho em ni an tilun ngal luta e lo kal tak ro kapalai hei kan taya te an lo ho ni hi tun mai khan an lo thleng deuh chi ani e an thian pa kong laka apum nuam lo a chau thut mai ani oma an ron zon ho ni hi ron kai tho che kalo tum thova pidar zowi chuan alo ti ngal thuaya pulai ku nga chuan shima mun na lam chu panin shima chau mel takamu chu han mel wangin amar chuan te saka chuta keisa tale chon thanga lam chu han mel zokin on lama chuan an inzui chuak ngal thuaya taya teu in thian pa churin ai takin a chau phian mai a sotiang ringota kan da chuan a fu don lo top mai rang taka bol pu kan ko thuaya ngai don ani pulai ku ngan an ti chuan keiman kawa ko wange ti pa in keisa ta chu atlan liam ngal vuta chon thanga poina zui ve ngal zata pulai ku nga po an in lama kal le thuain an nu pikhu mile thang pui chu kai thovin thilom zia an hring ngal zunga thang pui po rang taka thovin shimate in lama chuan a kal ngal thuaya keisa ta te po karlova bol pu te nen chuan an ron thleng chop chil ve ngal mai boka
bol pu chuan rima chu han buai pui ngal zungin damdoi eng emoni chu aka chuan antul saka eng po ni se eng em kan tilo tura nga ila ama hi achau em maya a har mai theilo ani hi eng emo chen nuwa bu tui hnang kha han siam ula inti ro kha damdoi po kapeto boka reilo te a aron harve mai tura nga yang apum lama chiang kuang lo em ani hi thilei sual anei po ni mai thei nakina lo har huna damdoi kan ngai tu don nia anti chara pidar zovi chuan bol pu chu lom thu an hril mola e khai kapi kan pasal tha te mevin minron ko tat mai sia kan lo kal lo ngam lo ani hi lau thon tura om lo ania heng te chu kan na tu reng alom eng po ni se ka chua san ri phot mayang cheu ti in bol pu chu a chuak zui ta nga la veng kher tina khovar hril tu bo ar anin khuan ron tluara daita mariak vaterual an sham chia zing tui fim chu tur lengi te po tui khurlama an liam sap boka an thian pa rima po tu na chuan har to in ala chau deuh e ma wangin tongero ala tong pe meulo keisa ta te po an thian pa chu tho sanin an kal chan ber thu thlen tur chuan lal in lam chu an panta a zunram thiara po na lo om mek lal zaliana chuan alam pana tlangwal pali local te chu han en vungin tu tenge mon ni chule anti supa pasal tha keisa ta tela ni reng chewin in lo valet le ma si vele local takro in chung lama in kom takte ang tin lal zaliana chuan alo be ngal thuaya in chung lama chuan an in zui lut ta hloma lalpa ni zan lai ar khuan vel dai to khan kan lo thleng to a kan thian pa rima apu manuam lo thut maya in lama te kan han in da fel te a hei kan local man chawani hi azia lo khop mai keisa tan anti chuan e khai avazia lo takve thilei sualte ane ani lo mo tuna enge anto lalpa zalianan anti hlut chuan lalpa tuna chuan azia viau to e a thavele vatura nga yang ti in keisa ta chuan a changa ngurte anu artui kha kan la nei chuan kan tlangwala chu zupeto khai nga nge chu tiang te alo nat mai ni lodam le thuai te se lalpa zalianan anti chuan lalnu po rang taka chuakin sum huna artui bom chu handap golden denin artui panga vel chu a tham chuaka shimate in lama chuan atlan liam ngal ta thuaya kapasal tha teu ngein vakal na boruak chu ni renga tia lalpa zalianan thil omzia anzo chuan lalpa kan vakal na chin chu tiang hiani sabual pasal tha anuni zu asaktak tlumtlira khan thil omzia engkim min hril veka ani khalalpa din hun she om taka aom mek boka lalpa chuan pasal tha ani na chan vo po chang thei to lo turin asiama kan khota na en thlatua an ngai reng bok alula ka an khosa lama khai an tuma ma se upathen khaten an hum thei shamani ome kan khota na en thlatu anga an ngai tlat renga wangin anun po ache phle renga musit le diriam po atok nge yang chutiang te ne wang chuan thil eng kim min hrilta ani sabual lal khuai luaya chuan tianga apasal tharual te kan lo tlom tamai kha athin rim hle a phubala ngei po atum bok a unau pa lian pui kholal chuawunga hnena atlangwal te tirin keni min do pui tur hian asoma lian pui kholal chuawunga hian he thil hi angoi bo pui mai mayarin lo thu pasal tha tlum tlira poin asoi nge chutiang te ani wang chuan lalpa azana zanin kan ron tlan hole tawang wanga heng khoni te hian min ron bei ma nge ya kan hu be hi an ngai don ani pani be ai chuan pakhat be chu asam khai zo nge yang lalpa muang chan chi ani don haulovania tin thilom zia keisa ta chuan an soidap dapa
lal zalianan chu thu an threset mai zong ater ngal at mai le e kan zadeng lal khuai luaya mai chuan chutiang te chuan mo mi han chan le ta tum ve ni thi sen aluang na salutu ka nge ti in atir po khan kan bo zui du lo kha ni a apasal thanun thlengin ka zuwa sak to a apasal tha le zel po alaring hlel du ze lamo ani anu kanin be rep repangati nia aru no zok chu kan lang lap mai talong chutiang khopadi riam na tok apasal thadu lo chu keman ka du e ka khuaron kai dai se ti nia keman ani na chan vo dik tak kalo pe mayang chu lalpa zaliana chuan atirum alto maya chuta avai bel han pak tualin tlangwal nangmong zanga kan tlangau pa zu ko to khai tin luaya chu anmel zuka ole lalpa tin luaya chu achuak ngal vuta lalpa zaliana chu athin rim hle mai thut po thu hle theilovin suat laya chuan avei kual thuak to mai enge mo chen nuwa chuan tlangau pa vora le luaya po anron thleng vele to a lalpa zaliana chuan tlangau pa ko pa tele pasal tharual te rang takin han ko khom hal thuai to man mo viawang che antia tlangau pa vora po ole ti pa in achuang ngal thuaya karlova upa tele pasal tharual te po anlo thleng khom traka ole ka upa le ka pasal tha te u pasal tha ke sa ta te thuron hon meu chuan thu asil thui hle mai thile damin kar thuaningat mai ti in lal zaliana chuan thil omzia an soida dapa thil omzia an han hriat meu chuan upa hreizona le ralaya phechu an thin rim an hoitau sok to maya kan unau ten ni atia za kan ngai to anu mana achu tiang te chuan mo min tian tum vei lian pui khuwa te ron tho chu ma nge in sabual khuwa chu kan ram thakanga lian pui khuwa te chu kan lo chang let ve thunga pasal tha thang du la chuan an tirum ala lalpa tuna tak chuan sukte ho be tura kan in buat sai lai te alo ni boka silai hlo le amula kan nga na ro thilman mo thak ta kan ia wangin ni khata kan tlai po in engkima poi vek thei dona voin la hian sabual kholam chupan maila atha angkati pasal tha sang duan anti chuan sang du arot na chu an pom tlang hle ni turani an buk chil ngat loma tuk chuan ai khama tlangwal rualte ral thuam fam kim nen sabual khopan turin lal tuala chuan chua khom tur tia au turin tlangau pa chuan tirliam ngal thuaya khai ka thulo ngai theu ru khai tuk chuan ai khama tlangwal zong thuam fam kimin sabual khuwa pan ngal thei tur lal tual pan khom ngal tur lalinati tin tlangau pa chu veng thler tina au lava tlangau pa au hla chuan mitin thinlung chulu chuin naupang tual chai mek te po in lampanin an tlan ho sapa chumdang anga tlangau pa han au el tak ngial po an om haulo rantenen lam an hrethiam em ni ti mai turin khotlang chu are thiap mai tuk chuan ai kham chuan tlangwal te chuan lal tual chu an ral thuam fam kim nen an pan khom sanga nu le pa te poin an fa pa te chu chuang tak chung le ngai tua tak chungin an thaliam ve me boka lengi te pon an lom pa te chu dam takalo hole turin du sakna an lo hlan ve mola lalpa zaliana chulu ka sanga dingin abanan phara lal tuala tlangwal rual rihul hul te po an re ngal du mai chuta thil omzia chu an soida dapa lalpa zalian an thil omzia an soizo me chuan tlangwal rual thinrim le thazalu tuk to chu vaivut kurum rum khopin ke an per ngong to mai chuta valupa chu vela chuan thil thleng engemo han soile in athu soi mor bok nan nauteu chong hun khuwa kan beilai ang khan pol ni in kan in thren le don ani khaile tuna pasal tha thang dula sang du ale thang to na te khan ma ruwa in azad ve an kal masa anga adang zong pasal tha ke sa ta chon thanga
luaya le ngarmana ten kai suain kan zui ve nga lang tuna kal nga lang o anti lau chuan ho lui chungin sabual kholam pan chuan sei pui mi rang wal rual te chuan kalan siam ta a kapasal tharual te u ne na bo hla nen tlang ron tlir le nge yang chu o ti in lal zaliana chuan a pasal tharual te chu a thla liam ve boka fawang ni tang ul nuaya chuan sei pui pasal tharual te chuan an tum ram chu pheng phekhua an tlai ma nge ya thlen man tumin an kal sau sawa an beka thlan tui luang zoi chungin an zaom na hum him nan le an dam kho chuanan malam chu an pan ngeu ngewa pasal tharual ti taka tu ma buai pui ngai om hek lo le kalpon kalsot view mai renga karazan khatan ria nu in atuk jing ma taka kalan siam le ngal para tuk chuan ei khamakal an ni awangin kara ei rela buai angai lo boka kalpon kalsot le engemaw chen an kal le nu chonu thlang hera meu chuan tuipui kanin sailulak ramwal chin an dailu der towa thinrim na thuk tak so bul mai chungrila in mun mup mai chunga kalan ni poka tu man chol reng soilovin malam chu an pan mopa chutia chol lova engemaw chen an kal le nu bak chelen hun vela chuan leng khoram wal chin chirliamin leng khua le sabual khua te in ri na lui kam chu an thleng ta der mai seipui atanga sabual pan don hian tuipui lui lian tak mai chu dai ka ya nga ya furlai phei chuan kal ngai na a om lo tlukani sabual khothen ma hian leng khua le sailula khua a oma sabual le seipui in kara hian tuipui hi luang tlang lo ni se chu khoni kardan leka om ang an nia patling chakpa ngai tan chuan ni rei kalani haulowang ma se he tuipui hi luilian tak ani awang hian thal rum lai po in dai kai mai hi thil ol ai lo takani fura phei chuan maupu manglo chuan kalkai na chi rual ani lo e khai nau tu helaya hian reilo te kan thian te nga pa in mong han hu ngila vai bel zuk te han siam te takang umiang pasal tha thang dulan an ti chuan an thian te nga pa in an chol ta a karlova ke sa ta te ho po an ron thleng chop chil ngal mai boka kha kan pasal tha te churin ai takain lo thlen ma le si chu le engtin nge tuipui kha in ron kai ve nui deuh suk pa pasal tha hrang duan an lo ti chuan abuai chu buai ve phat tak kan ni ti pa in valu pa chu vela chu anui vura keni po buai ve tak kan ni kan dai kai na lai tak kha rin ai na lo thuk phiana tuya chak ang reng bok nen tu nge mani chu apuan ven aphel hlau maya ading fil thuo maya duai na pe chhrep le ngala pasal tha thang to na chuan nui mi lo hian a lo ti zawa tlangwal ho chuan a thil soi chu an lo hra thiam na samai si duldom mevin an lo nui dir tleka pasal tha thang du la chu hoi kual zukin khatiang kha thlengang ti rin ngai na hrek lowi an ti sup chuan tlangwal ho nui zalu tuk chu thom chuan an ngam ni si lo an uk thut mai ani engpo ni se pasal tha ke san nang ni in lo vadai dar to na te ni boka ramchin po in hre do na helaya tang hian engtia hlange alani chiale tia valu pa chu velan anzo chuan helaya tang hi chuan rei iak kalani to lo ve kanom na lui kam hi leng khua ne na an in ri na lui ania he ta tang chuan rei kalani lo khamo ti pain ke sa ta chuan ngarmana le luaya chu an mel zuka ngarmana po lo bu ngatin ni e helaya tang hi chuan rei kalani lo topania kan phim khurdeu po ngai to hialang kan vakal tum khan ke phei chuan kalo chin sia kil kel hleilem lo ka hriat dana chuan sabuala tang khan helai chu tuibur muam da chung ve lekha kan kal mai nia ka hriat ni ngarmana chuan a lo ti ve boka chu tiang vel chu ni mai thei luaya po chuan a lo ti ve khawa nia
helai vel takhi sabual le leng khuate in nai na lai berani ome ma se chualama ero an ramri hi ain kho phar thui kho pantiasin tuipui kaman su thlave ve ni ome keisa ta chuan an ti vele a chuta pasal tha thang du la chu han khu deuh kharin chu ti ani chuan meicher po chin ngamani don haulo ti na ni chu zan layar kuan vela khuwa kan lu man chuan atok view zok don ani chu wangin helai chu alaral muang view tho boka kan tram chiat lutuk lo nan zanria te han buat sai sok sokila zanre e khama zoi o in kal kan siam le zok don em niang an ti char chara e khai chu tluka tha chu om chuang lo ve mi kan in chen theu lova chau takte po kan lo om theya chu tiang bokin tram takte po kan lo om thei tram chungaral be ai chuan puar chungaral be chu anuam viau zok nga ye tia valu pa chu velan alo tui ni ve ta ka chuan chulai hmuna chuan engemaw chen cholin zanria te chu tlangwal ho te chuan an han buat sai zunga lui kama cholan ni boka chet vel a ol sam hle a then an in chia dai boka zo lui tui fim vodrai mai le thapra mai eng sual na thli mai na apol dal lo ram ngo duk thim rui kara tangaron luang suaka ngei mai an sak ruang an han bual zet chu an ha po adam song reng ani zanrian peifel nu chuan soilo ma se an tram tlang hle aniang tu ma in belovin cho chu an bar honga a then tan chuan an van kai cho po ani to mana zanrian e kham chuan vaibel an han pak le tuala vaibel beng khatan zuk zo le me chuan valu pa chu velan naute u kale tong u miang anti ta ka chuan zoi o in sabual kholam pan chuan kalan siam le ta a chuti lai mekin lelon lal ngur zamana lal ina ve thung chuan ropuyan rel meka kapasal thale ka upa te u voina omni kham mewa kanin ko khom chan chu in riat de uruak karing to a soitong khan ka una pa lal thom liana khuwa chong mun chu kan sei pui lal nai sai lo zalianan arun vak mai ani kha ka una pa ngur vungala he thila hi chuan za lo ngai turin kan zap dai to a ani zong min pui khuwa kan u ngur zakhu mate len tlang ho laka ne na achan pui to kha ni a ke ni po sei pui kho ho laka hian kan u na pa thom lian a hi ne na kan chan pui ve ngei turani lal ngur zanga ma chuan ati chara e khai lal pa chu tiang te ni ngai chuan a ma kan lo soi to ang khan chet kan la nge ngai don ani chu kan u nau chong mun ho te po tu na chuan nun phung pa ngai takin hun an mang le to a ma se an ni ero he thila hian kan be sei thei hau don lovania kenin engkim kan tianga yang upa pakhat chuan antia upadang te po in ni e lalpa chu adikani an lo ti ve clear ni e eng po ni se kan pasal tha te kampo han revere rengila ti nia heng huna hian zong pasal tha te tho hi ania che chuak tur chu wangin an ngai dan hi apoimo viau zelania lalngur zangaman anti chuan pasal tha zato na chu nuideu sung pa hian an dinga kan lalpa nge mi hi afak thiam thin te keni pasal tha te hi chuan ti tur ti hi chu real lovati ngal zel mai hi kan duwa ka ngai dan chuan tu na kan bo ruak po hi kan rial rei tama main ka ria thir cholin laya den lo chuan anua ero ahar sa to thin chu wangin tu na kan bo ruaka po hian tun hi abo zui hun lai takani lalpa omze nei deu taka anti chuan pasal thadang te po in an ho tu pa soi chu an pompui ti riat takin luan buk chil ngata kha zong kha ani mai lalpa keni pasal tha te chuan ngai dan tam kan nei lem lo kan u naw te hreom taka siam tu sei pui khuwa te hi ana thei ang bera soi sak ve kha kan duwa chu zong chu ni pasal tha zato na chuan antile muka ka pasal tha te u in ngai dan siang takin kan han hreta a alomom hle mai pasal tha po kamirin rol berin
khatia ngai dan aron nei ta ka chuan ka upa teu kan lo muang lu deuh ta em ni don voin hian a hun le ni turte kan ruat fel nga lo mai don em niang lalpa ngur zaman a chuan an ti le a nie lalpa chu tianga a hun le ni te kan ruat fel ngal don te ni chuan fawang olen lai hi chu ve ila naktu ka tangin kan tlangwal ten fun pui ersela an zotika hun tiam po om lem lovin chuang ngal mop mai se a thamai lo mo upa pakhatin an ti chuan upadang te point thatuke chu ba ka thale rang chu om chuang love an lo ti tak liam a chuan atu ka tanga fun pui tran tur chuan thu an titlu ta rupa an thurel ber an zota ka chuan lalle upa tele pasal tharual te chuan zuan khon tluka nakin loka sei pui khobe tur an ni awangin an lu kai deuh to han in ro savel thom chu ana ham hle mai chutian rik deuh lai chuan lal in alu rondil thoma chuan tlangau pa chu kat chuak deuh nekin tlang ba na arfu angla la kading chung hian an mikhual te chu chung lamalu turin an som zui ngala mikhual te po lal ina chuan an lu zui ngal zata hiau kha kan khan thuam pasal tha man thanga tela ni reng cheuin eng thil nge ni tangai nang ni mewin lo lan te mial poi panga om ta em ni kha arem lai among han hung ve phot mai te un lal ngur zaman a chuan thledeu bak chung chuan alo tia man thanga le akoi te chuan mong an han hung sata tlanga pa chuan rang takin lalpa zu tuitling engkul mai chu hei hian in dang han non te un ti in aron pengal zata lalpa kan local chan chu hei hian ni kan lalpa I ungur vunga chuan kan ngur za achu kan be sei a in a che fum de riu maya nga nge tun thleng a sei pui ho te muang le hun an la man mai pai da mahar ta riu maya kati I che chuang mai don lo ani zongin keini kan che chuak mai aniang chu ati ani lalpa ti in man thanga chuan an thu ken chu an soita khan thuam pasal tha man thanga thu soi chuan lalngur zamana lukai deuh to thin chu ati alta phat mai le ngur vunga mai chu tiang ta chuan tonga ron nei ani mo keinin mo kan la ange katire ngani lovem ni kan enge mo chung lek po min lo ngak man lo amo hetiang khop hian mo athi san zompui u nau pa hi min lo mu ni mai ni pasal tha zaton khoi nge banglaya cafe le Suzuki ya kasilai le fung kitar kha hanlate ke mange hi khan thuam lal ngur vunga mutur chuan kavakalange tin lal ngur zamana chu athota hluai mai upa le pasal tharual te chuan an lo dang laya zaton minron pedon nange tin lal ngur zamana chu avin deuh thata khai lalpa chu tiang em tur chu ni ngai love unau kara aza thanga ye man thanga chuan an lo ti ngal thuaya nangkha kam khat point lo tong hleksu in thil ti dan hi ka hriat thiam lo in ringam ni le lon lal chuan a u nau pa chong mun lal tan do langam lovin a u nau lal dang ten dowan lak sake ti in tlang shanalu seilal dang ten min soile si sela chu lo liam amual phona chu a om chuang em ni ilu khakalanga lo mai don em niang ti pain lalngur zamana chuan man thanga chu amel tur khui tamaya man thanga la lo dio bik hek lo le ingaman I chun kalu chu han la takro khai I u in min tira wanga local mai kan ni hi seta che alo ti le adversal mai boka khatiang khan kan lali tong khum ngam ve animo ti pain zatona chuan man thanga chu tlo thlungal thuain banglaya chempui chu phoi dok zokin che than tho vaite ilu khakalang eyang anti zom zata pasal thadang te poin rap chunga thingfak chu in khan thuam pasal tha te chu an hual ngal thapa zangai tiang rem rum tur hian ngai love mi reu in an hrelau dange keini unau kara tiang athlen chuan kan mel maten min zuam lu tukange kati hei tuna sei pui be tur chuan kan lo in buat sai meka naktu ka tangin fun pui kan trananga
kan zotika thule om lovin kan chuang ngal dona kan ungur vunga chulo in hnuk niam ram ro se upa pakhatin alo ti ta ka chuan an boruak so sang lutuk po azia ta dewa lo sul ho hun lai vela an lal in atanga patling thin rim in ro sa thom lo chuak deuh thata chuan khotlang mi puite po in thu chiang hriat tumin lal tual an pan khom sap reng ani chuti lai mekin seipui mi hrang wal rual te po tuna chuan an tumram sabual khodai chu thleng to in ma a keisa ta te omna hmun kora chuan thu khom thapin an che chua hun tur chu an ngak thap to a ka pathang dul sabual pasal tha tlumtlira la ka thu kalotiam to ange in tlumtlira le achung te chin hril turin ka kal dona relo te a kalo kir le thuayang ti pain keisa ta chu atho ngal vuta ngoi te kanau tunari chuan rem te treulo ani karlova zanlai ar akhuang to mai dona chumitika nangnin veng mora tangin inron beyanga chumi pa chuan an ni chu kan hum thei zokang ani lo chuan kan nau te hi kan veng seng lo thei ve tlatania pasal tha thang dulan alo ti ta ka chuan keisa ta po han in ngai tu awang wangin ani te take uzok le ton hriat nga zok ten in ti tlat chuan kan hnial ngam nang ti in keisa ta chu athu le ta zoka chuta pasal tha thang du la chuan sabual pasal tha tlumtlira le achung te chunga hriam lek lo turin anaw te chu an hril dapa engemaw chen chulai hmuna an thut hnu chuan zanlai bo ar po akhuang ta al mai le naw te u in man ruate kha han en fel zung ula tuna kan che chuak don ani pasal tha thang dula sang dua thang to na te zongin zolbuk an beyanga pasal tha keisa ta chon thanga luaile ngarmana te eroin veng ngor lama tangin khuwa an tuam ve thuang nangmani lama hriam le kapiang chu zu alek suang cheu ma se nu nau nangmani beile thailo tu te chunga ero zangai nalan tir tur zolbuk lama silaya puatika veng mora omte kan che chuak ve thuang laltuala kan nor tom vek don nia ti in valupa chu vela chuan thil omzia an soidap dapa chuta an omna tur lam thewa chuan an kaldar ta sanga keisa ta te ho po thom dim takin veng mor lam chu an pan zela engemaw chen hnuwa hrimate in hlui chu an thleng pheita keisa ta chuan an thlang loka in lian ang reng tak chu han enin an meng to lo ti hriat takin an thim thiap to a chon thang ti khan lo om ro keima ka zuk kalange ti in keisa ta chu aliam ngal vuta zanlai mudre to hnuwa a hmingaron ko tu awang chuan tlumtlira chu rang taka tho ngalin kong chu an hong ngal thuaya ekhai pasal tha keisa nangla ni reng chein ilo valet le ma si ve tlumtlira chuan makti hmel taka an ti de hu chuan nia kan lo let le thuayang ti ka soi reng kha tuna hianin upui fanau te kha kai thola in mamo tur ang siam zung ula in kom thlang kora khuan liam ngal thuero silaya puak trepang pasal tha muang chan na manani to lovania keisa ta chuan an ti sapa tlumtlira point man mo takin anupui fanau te chu akai tho ngal thuaya anin siam ngal sok bok tlumtlira kal liam tur chuan keisa ta dara han chelin pasal tha ichunga hen kavalom te lul em nukul treu chunga anti chuan keisa ta chu lo nui ve sukin engma soilem hleilofa chuta an kom thlang korlama chuan an liam zui ta ngala keisa ta po rang takin a thian te omna lama chuan atlan chole ngal thuaya veng mor a thian pa hrimate in hlui hnuai thima engemaw chen an om hnu chuan silai aron puak ta thuai mai le tuma chi ai lo le kaldar hau lovin tuna cha chuang ngalang o in kha hal ngal ro valu pa chu velan anti chuan an nau te chu cha chuang ngal sangin in chuan hal ngal mi a karlova nu nau mang ang au thom a chuang ngal chu a zolbuk lam pang thom po a tha hem hle mai
silai thom chu chol lovin ari ul renga thler tin atangin ral tia au thom le nu nau mang ang au thom chu ari chu a chumi kara mani ming chal lo thom le natur tre thom ba ka thinrim in ro sa thom hriat tur ain dot zut mai bok keisa ta te ho chu an chena ham hle mai an mani ron be tuma hriam le kapiang chu an lo sai thlu top zela ma pon son so ham hle ani pasal tha thang du la te ho po an chena rem hle mai du angin che fu chi lo ma se pasal thana ran lo tak enge moza kai hruaina hnuaia khosa kha an ni boka an buai te chiam lo pasal tha thang du la te hovin khatia zolbuk an pan cholai khan zolbuk an thleng trep to tia mi pathum zunzunga ron chuak anom tlat maya pakhat chuan pasal tha savoma alo ni kher bok nen thanglam zolbuk pia lungphe na sei pui tlangwal pakhat han lut phei turin abulamau bung an palri deuh rak chu hria in sabual pasal tha savoma chu ahoi ngal zok renga angai thalo chu zolbuka amumeng takar maya chu wang chuan ani silai po kha apu har em mai ni pasal tha thang du langai thalo chuan enge mo chen an ngai chang le te a chu ta zolbuk chunga lut talovin ona tanga hualin an hal ta zok khania zolbuk chunga kan ta ka chuan pasal tha savoma chu han au thatin tlangwal rual chu an tho ngal sapa chutia tlangwal tlan dar te chu ani pasal tha thang du la te khan an lo ka ni ma se khatia sabual tlangwal te nan ron bo ta khu ka khan silai hlo le amu thuna han so le na man ombik heksu pa le pa zo le zo chu anin sat mi to mai ani sale ral ma azam ngai lo sabual wal kan ninga ye nau te u zam hlek su ti in pasal tha savoma le kham vunga chuan an nau te chu an fui thata dim doina le laina na tel hau lovin anin sat si to mai ani pasal tha thang to na le sang du apo an chena hem hle mai an ma ni be tum sabual tlangwal te chu an vai thlep noka chu tiang bokin keisa ta te po an ma in dinga piang chu mai nei hau lovin an hal mi a kuala eng lo ma se in kang eng a chuan eng kimalang chiang hle keisa ta te ho chu tun handang ne hek lo le karlova lalmual chuan thleng chho tamai renga asilai akin aman thiam em feile chempui chu ahum wa mai ani nauteu tuna lal in hual nga lang o valu pa chu velan an ti that chuan tlangwal te po in sem dar ngal zungin lal in chu an hual ngal thapa thian pa tikhani hovin lal in hi lobitum ula pasal tha thang du la te omna lama kahan kalange ti pain keisa ta chu chak lama atlan chho ngal puata chu ti la in pasal tha sang du achem le savoma chem chu ain tongta chu tiang bokin thang to na le kham vunga po chungnung zok omlovin an lo la in ve kual thewa thang to nan du to kana akham vunga sa thlep nok tuma malam tlema an pen chuak le chi chu ake chepsual hlavin atlutiti tamaya chulai hun tha chu in kham vunga chuan thang to na ngong han safik mokatum lai tak zakau mewa achemalek lai tak chuan kha ke ma nam chom mikol keisa ta kaninga ye ti pain keisa ta feiken chu athok chuak ngal zoka khamvunga roka tak chuan athil tlang tapor maile khamvunga po mengpual ngal orin thisena phu chuak ngal thota leya chun tluriai aleng zui ora keisa ta chuan han mel vungin kha khai chan tok anti super chuta thang to na chu kai tho ngal thuain thang to na po alom hle mai keisa ta chu han en wangin kanau kalome anti sapa keisa ta chu han nui deuh sak pa hian kham vunga roka fei burvu mai chu an pot phoi dok zoka khaile tuna o ngam le ngam chu chi thla tur mang thak khopin I han in beyang miang ti pain keisa ta chu sabual tlangwal te omna chuan zuang lutin
ama nai tu apiang chu asat let ngal topa akut le lama afeiken chuan arem lai laia achun mi mai bok chuti lain pasal tha sang du apoin abitum sabual pasal tha savoma chu alo tukzal ve chi boka ma se sang du apo ahimbi klatlo amal puikak duai atanga thisen chuak na salut tu ka wang chuan akhomu afialo de uriau toa akal pai deuh chat bok chu thang tonan amu in rang taka sang du alama tlan thuain mun him lama akal pui ngal thuaya kanau mi pale ar paluisenin damreng kan thalhel leinem kan hun tiama thleng ve to ni mana khoi nge thisen farral rai thlengin le sang du achuan alati cheu mai ani enge mo chen an in beile nu chuan sabual tlangwal te chuti thamdam anom ta haulo pang himpiala la om phei chu panga lo liam an ni tom lo ve that mang vek lo long o thang tonan an ti chuan sabual tlangwal pakhat chuan achem chu le ya pai thla in kan tlometi in le ya thing thi in bana pharta a mi tlom to be zui ngai lo ke sa ta chuan he khai ka pathang ton an tlom to e an ti chuan anau pang zok ma ni se ke sa ta chu in be na muala po aril ru afim hle ani ti thang to na chuan a hre chiang hle mai tluk lo po a in ti hle ani chuta lal mual lama chuan an khal khom ta a chun zom le zel tur